Awle hei vawiin chu Thinglian khua kan tlawh a, hetah hianin Chapchar Kut leh Tawitlang Group Uaime rorel nei a ni dawn a, tichuan hei kan han kal a, hei an khua hi a lo inthuk ru tha khawp mai a, ti hian tlangin a hliah kual vek a, tlang sang pui puiin chuan helai hi tanky tlang ni awm tak a ni a hei chuan helai hi chapchar kut kan hmanna tur playground a ni a helai hi community hall a ni bawk a chuan khi khi laia khi cross a inphun ding vuh mai a khi khi Bethel na tlang. A nih ngei a rinawm bawk a, tichuan hei Thinglian khua hi in za bawr in za bawr vel an ni tawh a, in za in za nufa kan tih ang kha khatiang khua kha a ni a, he khawhmun a lo nuam reuh khawp mai a, khua hi va luh deuh thut a ni a, saw saw lai tlang helai kawngpui. Ah hianin a piah lamah sawn in a awm vak lo va, kan lut phei deuh thut a, ah khua hi a inthuk ru tha khawp mai, khaw thuh ruk te pawh ti ila a fuh viau awm e, nakinah video kan rawn tih chhunzawm leh dawn a ni. Hei Thinglian khua chu kan han fang chho a, hei helai hi eh nula chhe lo tawk tawk an lo awm a, aw. An ni hawi sikhin han an thing a ni mekin a tichuan eh hei an lo zuar nasa khawp mai thing lian khu a nia an khawlai pawh fai a rin aiin a nuam phian a ni hei hian Presbyterian biakin a ni a hei biakin pawn nei tha khawp mai a nuam. Hei hung thlap mai a, kohhran changtlung tak pawh an nih hmel tawh a ni. Gate te pawh an siam tha khawp mai hei. Aw khi nula hmel tha deuh deuh pahnih an lo awm a ni khi khilai khi. Aw bye bye vek u. Ka pu nen kan inhmu fuh hlauh mai a hei. Eh Thinglian hemi biak hemi Thinglian khaw chanchin hi tlem ka zawt lawk dawn a ni. Ani ka pu hei eh hemi Thinglian eh khua hi in an zah bawr vel ngei nih le. In 35 kan niin ka hria tunah hian. Eh ani le. Presbyterian Kohhran hi member engzah vel nge awm che u? 300 leh tlem niin ka inhria. Umm, a nih tak chu a ni. Pavalai tih te heng hi. Pavalai hi member 40 vel, 45 vel kan ni. Eh, a nih tak chu. In chak em rawngbawlna lamah te? Ah. Keimahni tawkah chuan chak hi kan inti. Vale, a nih tak chu hei biakin. Zaikhawlah te pawh hian. Umm, biakin te in nei tha ropui sia, hei Thinglian khua a nuam khawp mai. Biakin te hi hei carpet te kan pha pavalaiin combo tiang reng te kan lei a, mic te. A nih biakin chhung hi kan en lawk thei ang em? Umm, en lawk. Thei e a. En chhin ang aw. Tunah hian biakin chhung kan en lawk chhin dawn a ni. Kan hawng ang. He khai hei an biakin chhung pawh a nuam hle mai. Eh Kohhran lung tak an nih ngei dawn hi hei Thinglian khua te an biakin a nia hei an sa tha khawp mai. Thutthleng tih te, sound tih te, tin hei combo keyboard tih te pawh an nei tha a, khuang te pawh an nei tha chuan carpet te an phah thlap tawh a ni hei, an khua changkang khawp mai a a ni le ka pu ka lawm e aw. Hei tunah hianin Thinglian khaw chung tlang cross cross tlang an tih a kan lawn a. Pui chho rem rem khawp mai hei. Khilai khi cross dian pui mai an lo phun lurh mai a. Heta tang hianin a thing lian khua pawh a lang chiang viau turah chuan ka ngai a. He khi leng te pawh an lo awm nek nek hlawm a nih khi. Mite pawn thla te an lo lak pui a. Hei cross tlang an tih chu a nia sang khawp mai tlang hi tichuan heta tang hian. Thinglian khua kan thlir chhin dawn a ni. Khu khu Thinglian khua kha a ni ta a. Eh. Hei biakin a ni a tichuan hei hi school a ni a heng lai bawr ah hi school a ni a tichuan hei hi field a ni a khum hian thahnem khawp mai tir lamah pawh. Vawiin khan chapchar kut hman a ni a, a ruai ropui takin an hreh a, tichuan hei hei hi tanky tlang a ni a, tanky pawh an nei tha khawp mai saw tlang a saw leng an awm a, tichuan hei thing lian khua hrim hrim mai hi tlang hian a hliah kual deuh vek a. Tuna kan awmna tlang atang hi chuan hmun chu thuk tak a ni a, tichuan saw sawlai school chhak tlang vel saw a ni a, chuan hei he lamah hi tlang in a hual vek bawk a, tin khung lai te phei khaw chu ah lei thil kan tih ang kha a ni a lung thil hei hi thing lian khua a ni tichuan saw lamah sawn tlem lang lo. a awm a an khua lang pha ve lo tlang liam lamah sawn a awm bawk a ni Thinglian khua hi in zanu fa kan tih tawh kha.